Zuali le ching nevar thon thu ngai thang o bung khatna khote reuh le ram hnuai hlo man lai hian lungphun khwa an ti hi a oma he khwa hi thingtlang kilkhor tak khodang po mu phalo mani a khosano no an ni a an kho chak lama chuan ngodur pui chhun pachanga po nizungin lei a chhun phak lo na khopa thinglian le hnimpik hi a oma chu ngopui chu khomi pui te chuan an hlau em a naupang chap lai po churam hnuai hming an soirik chuan an bang hmak thin he khwa a hian hmeichhe naupang du tak zuali hi a oma zuali hi kumsawm mi vel ni in anu le pa in an boral san hma awangin api tar chak lovinen an khosadun thina zuali hi hmeichhe naupang danglam tak ani a arwal puiten in khwal telem le tual chai nuam an ti em lain ani chuan kotcho a thuta ngopui lam thlir do chu nuam ati tlat thin lungphun khomi pui te chuan soichin dan an neya khu ngopui chunga khwan ram huai le ching kol sen tak tak an oma lu a him lo ti in chinghnia phei chu an hlau zual bika thlasik khowo laia boruak athianga thla a en kul chang phei chuan ngopui chunga tanga chinghni au thom lo chuak chu khochunga a khok rum thina chu chuan mitin thin lunga thlabarna atu thin zuali ero chuan chung chinghni au thom chu hlo lama angai ve ngai lo atan chuan lungleng taka tu emo au thom ni mai in asia a api hne na chuan pi tinge chinghnia te so an aw vaka an ril a cham wangem ni nge ni a thian an du wang jok ti in azot fo thin api chuan duat taka zuali sam chul heu pa in boite chinghnia te chu ramsakol an ni a mishing te nen kan in ngai na theilo kan lak atanga hlataka an omso a thajok an ni chu salau an ni a ke ni chu an tan sa ei tur mai kan ni ti in a shil thin ma se zuali thin lunga chuan hlau a in shat chian chakna alian jok tlat si a bung ni na van duai na le huai sen na ni khat chu fawang lai ani a khwa athiang ku ka zuali pi chu adam lau thut maya khosik sang tak nein a khur hloka lungphun khwa a chuan damdoi mum awang hle a ram hmul damdoi manga in enkol angai thin zuali chuan api damdoi tur an kasa le run hui zon angai ti asia a ma se chung damdoi hnim te chu khochunga awang to em a atam na hmun chu khochak lama ngopui chunga che ani khochen om le veng chung mi te chu lo thei lo thila lo chuan chu ngopuya chuan an lut ngai lo zuali chu amang ang hle a api la chu azwal tel si tlai lam ni tlaturin tlang chip a chun sen phut to a zuali chuan thutluk na siamin kapi dam nan chuan ka kal nge angai ani ati ril ru a ipte a aka chemte te humin tu ma shillovin ngopui lam chu apanta a ramhnuai alu chuan are duka thinglian pui in kara chuan savasham chia sha tura oma thli athavuk vuka na thel ro ra rik te chuan zuali lungphu chu atirang dot a ma se api mel amitla a lolanin huai sen na anei thar le thin hnim doi azon tur ang chu a hmu mai lo awangin ramhnuai pilril lama chuan alu thuk zela reitok fang akal hnu chuan tuiluang ri her thom a sia a chu luite kama chuan api damdoi mamo tak run hmui chu alo chau maya zuali lom lutuk chu azuang lo chau ani man hmo takin alawa a ipte a akhung soka hole mai atum lai chuan thil room ringur thom a sheta tlat mai zuali chu ading chota a thin phu chu a oma a in thum ron tlukluka a beng a chi a thom lo chhuana lam chu a mel kiawa thinglian pui phe na chang chuan thom chu a lo chhuak ani thom dim the ang berin avabi deka chuta le a thil hmu awang chuan a au chhuak teu kher mai bung thumna in hmu chhuana thingkung lian pui bula chuan chinghnia lian lutuk mai a hmulvar vo mai hi alo bok sop nia ya chu chinghnia chu atlu a ke hnung lam chu khochung pasal tha te thangkama alo ok reng hi alo ni a tal chhuah tumin a beina sa hle ti hriat takin a bulvel hnim te chu a chul rupa a ke atang chuan thi a chuak na sa hle bok chinghnia chuan zuali a hmu vele a hma a in a room na sa zuala a hriam tak
te chu ati langa mase amit menga chuan tual tha du na ain natna le mang an na alang tam jok ti zuali chuan a hmuthiam thlat ani chinghnia chu alian em a ading ani nga chuan zuali le hnih vel ani hialang mase tuna chuan na tuarin a che thei si lo zuali chuan tlanchhia tatum uka mase akalsan chuan heram samoi takhi athingei don ti a hria a api thu soi sahlau omani ti kharil ruwa lo langa mase api vek chuan nun na nei to phot chu za tur chanpui ngai te chanpui tur ti in a shil thin boxi zuali chuan lau chung chungin chinghnia chu apan hnaya chinghnia chuan alo ngur le chur chura zuali chuan okhur dar dar chungin lau su katina don lo che chanpui che katum mai ani ati a chinghnia chuan mishing chong a she thiam ani che kang chu a room ri chu a top chata zuali chu chik takin a entaran maya zuali chuan muang changin a pan hnaya a thang chu a ena thir thang ani a phel a har don hle mai ana don ania lo tuar sham sham ro o ti in zuali chuan thang chu phel tumin a beya chinghnia po chuan maktak main alo semya lo zuali kutte takte chuan thir thang chu phel tumin tha a tho ve chang changa a topa chuan klep tiri nen thang chu a in hong ta a chinghnia chu a zuang thau zoka a kena chu ala rap ngam chia lo zuali chu a ena zuali chuan mit a chinga se a in ring ngala ma se engma a thleng lo a men le chuan chinghne var lian pui chuan a hmai zona takalo ena a hnar ro pui tak chuan zuali hmai chu a ron nul thuaka lom thu soi ni om takin a mei a hema ti chuan ngopui thim lama chuan bai au chungin a pil bauta a bunglina in chan thatna turuk zuali chu khwa athim hma in a thleng man shama api chu damdoi te asiam saka api po azia om chho ve zela ma se zuali ril ruwa chuan kha chinghne var lian puile moi takha athi theilo atu ka chang chuan zuali chu ram hnuaya chuan akal ta fawa atira chuan a hmule to lo ma se nilina alo ni chuan a hmun ngaya khan avakal le a chuta chuan sa sajuk ni om tak thithar lim hi alo oma abula chuan chinghne hniak a om boka zuali chuan mak ati hle chu sa chu ala a kholama a hona chuta chang chuan zuali le chinghne var in kara chuan in zom na mak tak alo piang ta ani zuali chuan ni tin deuh tho ram hnuaya chuan kalin chaw te avada thina chinghnia po chuan alo ngak thin a hminga vara ti in a phua a vara chu ram safing tak ani zuali nen chuan in be theilo ma se an mit meng le chizia in an in she thiam em a zuali chuan a buai na te a kho har zia te a shil thin vara chuan ngun takin alo ngai thla thina hun aliama thlasik alo thlenga khovot vin tuk chuan lungphun khwa chu atuama ruah tui atla tam lovin lo nei a hlo chama kho chunga chaw awang ta em maya mi pui te chu an mang anga sa dap turin pasal tha te ram hnuaya an lut sup supa hei hi zuali tan chuan thil hlau om tak ani a thian pa vara kha an hmu chuan an kap lung ngei don ti a she si a zuali chuan vara chu fim khur turin a shil fo thin kho chung mi te an ril atama an ron zong don chi ania lo biru ro o ti in a cha thin ma se van duaina pumpel reng thei ni bi khek lo le bungana kho chung mang an lai ni khat chu kho chung pasal tharwal te chuan ngopuya chinghne kol tak tak te chu an pela chinghne rwal te po an ril a cham ve thau awangin kho chung ran vul te lak tumin khwa an ron hnai ve boka in beina na satak athenga pasal tha pakhat kap ki ma anti crossbow mangthiam tak chuan khomi pui te hne na thu a ron thlena nimina ngopui chunga chinghne var lian em mai ka hmu a kha chinghne rwal how tu ani ka ring kan tha chuan heng ramsa te hian min ti buai ngam to lawang ati a zuali chuan chu thu a hriat chuan a phuzoka ai vara chu a swal hleinem tuma atina ngai lo ti in aw chu a chaka ma se tuma in naupang thu soi chu an oi don si lo zana chuan ram manna asiama a thian pa chu shil turin kal atuma zanlai ani a thla eng ruya zuali chu thom dim takin in atangin chuaka
khawvatin a hmet vawt chhunga mahse a thianpa nunna chan nan chuan engmah pawh a ti lo ngawpui chhungah chuan a tlan luta vara vara khawngei awm tiin a awa chuti lai tak chuan thingkung phen atangin chinghnhe rual mitmeng sen rem rum panga vel hian zuali chu an ron hual ta thut mai a vara an ni lo heng ho hi chu chinghnhe kol riltram le tual tha chak ho an ni zuali chu a hlau lutuka a khur zoi zoya tlan chiat ngaina om lo chinghnhe pakhat chuan a ron zuan don tamaya thawm lian le rap thlak tak a ron chhuaka zuali sir lam atang chuan thil var lian pui a ron dok chhuak zoka zuali se tumtu chinghnhia chu a ron nek per lopa vara ani vara chu a lian bik em ema a hmulte chu thaeng hnuaiah chuan a tle set seta chinghne dangte chuan vara chu an hlau dewa mahse an tam zawk awangin an ron bei ron ta a vara chuan zuali chu a veng him tlata a hma a ding chungin a bei leta zuali chuan thingtum a chhara a thianpa puitur chuan a theih tawpin a lo vai ve a reife an in bei hnu chuan chinghnhe kolh ho chu an tlawma liam tuar chungin an tlan chheta a vara pawh a hliam nuala a ban le a ngawng vel te chu a thi a zuali chuan cha hliam hliam pa in vara chu a kwa a ka ti pal keimah awangin ina ani a ti a vara chuan a liak heu hewa adam thu shil ni awm takin a thaw huam huama bungrukna inremna le hriatthiamna chuti lai tak chuan meichher eng tam takin ngawpui chu a ron chhun eng ta phut mai a khawchhung pasal tha te le mipui te kap ki mahawin an lo thleng a zuali bo thu an hriat ve le an ron zong hi alo ni a vara an hmu chuan kap ki ma chuan a thal ngul chu a chu ngala so le chinghne var chu zuali so a se hma in i kap lumanga tia zuali chu rang takin vara hma a chuan a dinga a ban a phara ai kap su ani hi ka thian pa ani hi min chan him tu ani hi ti in a au tor tora mipui te chu an ding thupa mak an ti hle a naupang te in chinghne kol sen lian em mai a hum ngam chu an oi lo hi ala vara po chuan zuali chu atina lo ti hriat takin zuali phena chuan a dinga a rum to lova mipui te chu fim khur takin a en ringota zuali pi tar chak lovi po alo tel ve a fim khur takin a ron kal hnaya mamboi ron kal ro a se mayang che a thi a zuali chuan pi he chinghnia hian min se don lo thal laia ka dam doi zon ni a ka hmu kha ani a liama tuar lain ka chan puya tuna chuan min chan him ve ani nichin khan chinghne kol rualin min se an tuma vara hian min chana ti in thil om zia chu a soifi a kap ki ma chu a ron pen chhuaka ramsa te hian khongai na an nei ngai lo ala ti fana ma se chu ti lai tak chuan vara chu a ron kun hniama zuali kut chu a ron liaka zuali chuan duat takin alua a chul saka he thil hi mitin in makti in an thlir thupa tu man chu tiang thil chu an la mungai lo zuali chuan a soizoma kan hlau awang ringot hian kan ti hlum tur ani lo an ni po nunna nei an ni a kan ti nat lo chuan min tina bik lo he ngawpui hi an in ani a ke ni chuan kan chawm pui mai ani a ti a zuali thu soi chuan mipui te thin lung a hne hle a pasal tha kap ki ma chuan a thal ngul chu a da thla a pasal tha dik tak chuan chanpui ngai te le ama beitum lo tu te chu a beitur ani lo a ti a bung sari na top na le bulchan na khamizana changkhan lungphun khwa le ngopui inkar chu adang lamta a chinghne var le zuali in thian thatna chuan boruak a thlaka khomi pui te chuan ngopui chu hlauna mit meng ni lovin za na nen an enta zoka chinghnia te po in khochung ran vul an langai to lova khomi te po in chinghnia chu an pel ngai lo zuali le vara chu anin kom chun zom zela zuali alo nulat nu thleng po in ram hnuaya chuan tlang nel takin aleng thina chinghne var lian pui chu aveng tu le a thian thaber ani reng thin he thon thu hian thil poimo tak min zir tira chu launa hi hriat thiam launa wang ani tlang puya kan hriat chiana mangai na le khongai na kan lan tir chuan ram sakol ber po chiana an siam thei a in rem hi ral thuam a in a chak zo kani zuali chu
chinghnge thian tiin an hrelar ta a lungphun khua pawh khawnuam leh him ramsa leh mihring te inrem taka an chen na hmun alo ni ta a mangaihna leh huaisenna hian ramri a kham lova mihring leh ramsa inkar pawh a thlun zawm thei ani tih he thawnthu hian a sawi tum ber ani a tawp ta a dawt leh a thawnthu ngaih nawm nen kan in hmu leh dawn nia min lo subscribe sak ve nge yang che